Kum 2008 khan Christian film tawi pakhat Oversoul chu tihchhuah niin he film tawite hi a changtunu Chrissy Moran-i avangin ngaihven a hlawh hle a. A chhan chu Moran-i hi puitling film pornography 40 chuang zet chang tawh. Kum 2006 a a pianthar atanga Pathian rawngbawltu lar tak ni zui ta a nih vang a ni. December ni 24 1975 a piang Chrissy Moran-i chu a naupan lai chuan Kristian chhungkaw hlim tak a ni thin a. A pa chu pazai dam leh fate duat thiam tak niin a nu pawh Kristian nu tha an kohhran zai pawl member a ni a. An fate pawh Pathian thu hmangin uluk takin an enkawl thin. Kum 11 mi lek a nih laiin Moran-i chu piangtharin naupang nungchang mawi leh lehkha thiam thei tak a ni ve thin. Mahse kum 12 a tlin kum chuan pa berin a nungchang thlakin zu in a chin tak avangin an chhungkua chu hremhmun te naua a chang ta thut a ni ta ber a. Thian zu in mi a kawm thin te avangin zu in a ching tanin kar loah zungawl a bei ta hial a ni. Nupui te kut thlaka inchhung bungrua sual sam zawng khera a ruih thin avangin an nupa chu an inthen ta nge nge a. Moran-i te unau chu a pa bula awmin rei tak chhung chu a nu hmuh leh biak a palsak lo leh nghal a. Nu tel loa an khawsak takah chuan nu mawhphurna hrang hrang, rawngbâwl, insûk, bazar kal leh a nau buaipui chu Moran-i koah tlain a ti ve thei hram hram thin. Chu zawng aia hmeichhe naupang mai atana man thlak ber chu a pa zu rui chatthla rawn haw thei lo zawn a ngai thin hi a ni. Chutiang boruak hrehawm tak hnuaiah chuan Moran-i chu thahnem ngai takin an chhungkaw tan tawngtai thin mah se a tawngtaiin a chhanin a awm thei si lo. Chutih nak a laiin a nu lah chuan rei lo teah pasal dang a nei zui leh nghal a. A nu bulah chuan a nawm zawk beiseiin Moran-i chu han awm ve bawk mah se a hrehawmna a la dai thei chuang lo. A pa a thinlungah a la bo thei lo a ni. A nu chu a pasal thar nen hlim takin an inkawm a. Moran-i erawh rilruna leh khuar reng rengin a pindanah a tawm chawt a. A tawngtaina chhana a awm hun nghak lel takin a thlir ngawih ngawih a, mahse chhanna reng a rawn thleng thei si lo. Nu leh pa hmangaihna thlak lel tur nei lo, tleirawl khawhar chuan hmangaihtu dang zawngin hlimna a hmuh thei ang ang a dap kual ta a. Nu leh pa leh Pathian laka beisei nei tawh lo tan chuan pawisak tur a tlem tawlh tawlh a. Kum 18 a nih meuh chuan a bialpa nen che sualin fa ti tla hial khawpin a kal thui tawh a ni. A graduate hnuah na hrang hrang thawkin a khawsa cho ve nawk nawk a. Hmangaihtu hmuh beiseiin a ngaihzawng te tan a engkim a hlan phal thin. Mahse hmangaihtu dik a tawng thei si lo. Beidawn neiin a hual vel kara pawisa thawh chu a ngai bawk si tan chuan pawisak tur a tlem tawlh tawlh a. Nu leh pa mit mei ven tur nei ve ta lo a ni bawk a. Kum 1999 atang khan puitling film pornography a luh chilh ta hial a. A hna chu harh fimkhur chunga thawh chi ni hek lo. Ruihhlo nen chawhpawlhin porn star zinga hriat loh leh sum la lut hnem pawl tak a ni phak hial. Ama puala website neiin thla khatah dollar 10,500 hial la lut thei mah se a thinlungah chuan hmangaihtu dik a tawn hun nghak lel takin a thlir thin. A eizawnna hmunah chuan ngaihzawn mai tur mipa tam tak awm mah se amah ang bawka nun khawhar leh rah beh tawh an nih hlawm avangin tumah chu han belh tak tak tlak an awm si lo. Nun khawhar leh hmangaihtu mamawh ngawih ngawih a awm laiin harsatna mangan thlak tak an tawk zui leh nghal a. Intihhlum hial duh khawpa a beidawnna atang chuan rei tak a biak tawh loh Pathian auin a tap chhuak ta a. Ni hnih hnuah chuan a bialpa nena TV show pakhata an kal tumin mi pakhat hian a rawn be nawlh mai a. Zahmawh film chang thin a ni tih a hriat chuan Pathian i ring em ti a zawtin hmangaihtu dik a hriat a. Beiseina nung a neih ve theih nan a titi pui zui ta nghal mawlh mawlh a. Beidawnna khat tawh Moran-i tan chuan a thu hriat chu ngaihthlak a nuam kher mai. Chumi tlaiah la la chuan rei tak a vah bosan tawh Pathian hnen a kir leh ta a ni. Kum ruk chhung zet pornography hmanga ei lo zawng tawh tan chuan khawvel hnuchhawn a cross kawng zawh chu harsatna pal tlang tur a tam kher mai. A eizawnna leh a ngaihzawng kalsan a ngai a, a nunhlui chu a zahpui awm em avangin mi zinga awmte chu thih hreh taka a hreh chang lah a tam. A website lah chu hun rei tak atan contract an lo siam tawh avangin pian thar tawh avanga tih tawh mai theih a ni si lo. A sum khawl sa a hmang zo a, hnathawh tur dang a hmuh mai bawk si lo avangin a thil neih te hralhin rethei takin a khawsa ve ta nawk nawk a. Thlarau sual lah chuan inthlah dul lai nei hauh lovin mumang lam thlengin a bei chhunzawm zel bawk si. Mahse a biak Pathian chu khawvel aiin a chak zawk a ni tih hre rengin a vuan tlat a. Kohhran bel tlatin harsatna hrang hrang a tawhte chu a rinna a ngheh zel theih nana Pathian hmanrua ah a pawm thlap thin. Harsatna hrang hrang a paltlang hnuah kum 2006 October ni ruk atanga a chhuahsan tak Pornography ngei mai chu a rawngbawlna tur hmunah ngaiin a luhchilh leh nghat a. Amah ang bawka pornography atanga chhan chhuahna chang ve te nen huai taka pornography that loh zia tlangau puiin chu hmuna la awm mek ten hmangaihtu dik tak an hriat theih nan hma an la a. Tunah hian porn star te zinga chanchin tha hril tura din Treasurer leh Pink Cross Foundation ah te hlawkna beisei hauh lovin beiseina thar petu Pathian chakna ringin a thawk mek a ni. Heti hian a sawi, Ka khawvel hlui chu hnuchhawn vek tawh mah ila, harsatna min la thlen zui reng dawn mah se, Setana hmanrua te hi Pathian chuan thil tha atan a hmang thei a ni tih ka hria a. Ka tum ber chu ka nun hlui che tak hi midangte khai chhuahna atan hman a, harsatna tawk ve mek te hnenah an harsatna an hneh thei a ni tih hriat tir a ni. Mi tam tak mang anna leh lungngaihna an tawrh mek atanga chhuah ngaihna hre lo an awm. Kei ngei pawh insiam that tuma ka beih lai khan Ngaihtuahna mumal pawh nei thei lo khawpa ka buai chang awm thin mahse, Pathian ka rinchhan tlat chuan keimah chak lo mai ila, a chakna ringin engkim ka ti thei thin a ni tiin a sawi. Aw le, heti zawng hian sawi teh ang. Kan ram Mizoramah pawh hian nawhchi zawrhna hi a rukin a kal mek a ni. Kha, mahni lawk a niin ka hria. India in dan thar an siam kha kum tling tawh tan chuan nawhchi zawrh hi phal a ni, eizawnna chi khat a ni tiin thu an chhuah kha i lo hria em? Nawhchi zuar an pung sawt ang le. Kristian, kal fimkhur rawh aw, hlauhawm a hnai zel a nia. Engvanga Mizo thalai te, thalai chauh pawh ni lo, hetiang lamah an tui hal viau mai le? Krisi Morani chanchin ang khan Hmangaihtu nei tawh lo, nu leh pa inthen bawk, pa ber zungawl vei, chhungkaw re theih vang te a ni thei ang em? Mi thenkhat chu mahni a duhna hrim hrim vang a lut an ni bawk a, amaherawh chu mi thenkhat erawh sum duh vang a lut, duh muh zoh hnu a chhuak leh duh, mahse chhuak thei tawh si loh vang a tang hlen ta an awm nual mai. Ni e, mihring hi kan chak lo a ni. Mahni chakna ringin kan ding zo thin lo. Mahse min siamtu chakna ringin kan ding thei a ni tih hriat a tha hle a ni. Chrissy Morani pawh kha a nawhchi zawrhna atanga tal chhuah duh mahse a theih ngang lo nih kha. Mahse Lalpa a au a, amah chak lo mahse Lalpa chakna ringin a theih loh kha a theih phah ta a. Kristian tha tak, sualna dotu a lo ni ta a nih kha. Chuvangin i theih loh pawh kha Lalpa chakna ring chuan engkim hi i ti thei a ni. Amah chu ring la, a man a ti vek dawn a ni. Engkimah Lalpa rin mai hi engkim tih theihna a lo ni. Psalm number 42 chang sawmpakhatah chuan, Aw ka nunna, engah nge i kun reng? Engah nge ka chhungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh, amah chu ka la fak dawn si a, ka hmel tidamtu leh ka Pathian chu.